Chibai ule, vawiin hi nilai ni ni sawm, November 2021 a ni a. Pathian khawngaihna ropui tak avanga vawiin kan thleng leh thei hi a va lawmawm em? Pathian hnenah lawmthu sawi ila. Tin, kan Pathian thu zirlai kha chhunzawm leh ila tirhkohte thil tih bung 16, chang 16 atanga chang 21 hi vawiina kan zir ho tur chu an ni ang a. Zirlai 154na a lo ni ta. Kan thupui atan zawl thu chu a dik leh dik loh aiin a lo chhuahna pawimawh zawk tih hi ni sela. Europe rama piangthar hmasa ber Ludi pianthar thu nimin lamah kan zir ho tawh a. Vawiin chu Philippi khuaa Paula te rawngbawlna chanchin kan zir chhunzawm dawn a ni. A hmasain Philippi khaw chanchin kan hriat theih chin chin han sawi ila. Makedonia rama khawpui pakhat a ni a, a hming hmasa chu Crenides tih a ni a, tui hna te tak te te awmna hmun tihna a ni awm e. Hma sangah chuan Thrace bial chhunga mi a ni a, BC 356ah Philip pa pahnihna in Nestus lui thlengin a la a, Makedonia ramah a belh ta a ni. Khawpui pawh hi a lak hnuah ama hming chawiin Philippi a vuah a, a khawbul hnaiah hian rangkachak leh silver laihchhuahna hmun a awm a. Philip-a pawh hian chu chu a chhawr tangkai hle a, a project hau tak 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 te pawh a tihpuitlin theih phah a ni. BC 68 ah Rome lal Aemilius Paulus an an Makedonia lal hnuhnung ber ni ta Perseus a hnen atangin a la a, Philippi pawh telin Rome sorkar kutah an tlu lut ta a ni. BC 42 ah khan Kaisara thattute pahnih Cassius leh Brutus-a te tang dun leh Octavian-a leh Antony-a te tang dun chu nasa takin Philippi bulah hian an inbei a. Octavian-a chu Rome lal Kaisara a nih tak hnuah Philippi hi hnehna a channa hmun a nih avangin a ngai pawimawh hle a, Roman Rome colony-ah a siam ta a ni. Lukan chumi bial a tih hi colony tihna a ni a, chu chu district kan tih ang hi a ni ang. Thuneihna sang tak nei bial an ni. Poland chu mi rama khaw pawimawh ber a tih hi a capital a tihna ni lovin a khawpui ber chu Amphipolis a ni a, khawpui pawimawh tak a ni tihna a ni. Paula ten Philippi an tlawh a, kohhran an phun hi AD 52 lai vel nia hriat a ni a. Chuti a nih chuan Isua vanlawn atanga kum sawmpakuana vel chauh a la ni tihna a nih chu. Nimin kan zirlaiah khan Paula leh a thianten Philippi khua Europe khawmualpuia an rawngbawlna hmun hmasa berah khawpawn lui kamah tawngtaina hmun ni awma an rinah chuan an kal thu leh Tawngtai tura lo kal tur an awm ringa an lo nghah tawp thu te kan sawi a. Chuta Lalpana pek hmeichhia te zinga piangthar hmasa ber hming kha Lydia tiin ka sawi a, niminah khan kan Bible ah hian Ludi tih a ni a. Chennai ah kum ruk leh a chanve lai kan awm chhung khan ka secretary chu he hming pu hi a ni a, Lydia tiin kan ko thin a, chu chu ka rilruah a lo la awm deuh a ni awm e. Mizo Bible ah hian sawi tawh ang khan Ludi tih a ni. Ludi sawi tawh sawi tawh angin Ludi chu Philippi khua a puan sen duk zuartu a ni a. Paula te thlen hma pawhin Pathian ngaihsak mi a lo ni tawh reng a. Sakhaw biak chungchanga Juda sakhua a inlet zentel mi nia hriat a ni. Pathian hnena tawngtai hun pawh tha taka vawng a ni tih a lang a. Hmeichhe dangte nen Philippi khawdai lui kama tawngtaina hmun ah an tawngtai thin tihna a ni. Amah hi Thuatira khaw lam chhuak a ni tih Bible in min hrilh a, a sumdawnna avanga Philippi lamah hian pem a ni maithei. Thuatira hi Asia Minor a Ludi biala awm a ni a, Ludi District tihna a nih chu. He mi bial hming hi a hmingah a pu mai nge? Lukan Ludia biala Thuatira khua a mi tia a sawi chu a hmingah kan ngai ta mai zawk tih hriat a ni chiah lo. Thupuana Kohhran pasarih zinga pakhat kha a ni nghe nghe a. Thuatira khua hi Ladum lama hming thang tak mai an ni a. Ludi hian Philippi-ah hian chung an Ladum te chu lain a zuar thin a nih rin a ni a. Tin, dum sa a zuar mai ni lovin a dumna hmun a siam ve te pawh a ni mai thei bawk. Ludi hi a pian thar hmain Pathian ngaihsak, Pathian hnena tawngtai leh Pathian biak nun nei sa a ni kan tih tawh kha. Paula ten Isua kha Messia a ni ngei a, amaherawhchu Judate beisei anga Judate anmahni awpbettu laka chhan chhuaka lei lalram dintu tur ni lovin mi zawng zawng tana thia chatuan nun petu a nih zawk zia an han hrilh chu a pawm a. Mosia dan mi leh sa ni thin kha Krista mi a lo ni ta a, piang thar A lo ni ta a, a piang thar chiang hle nghe nghe a ni. Amah leh a chhungten baptisma an chang. Ludi hi lui kama tawngtaina hmunah hian a piang thar ngei a, baptisma a channa erawh chu an in lamah ni ngei tur a ni a. Amah leh a chhungte zawng zawngin baptisma an chang ti a ni a, chuvangin lui kam tawngtaina hmuna a thu hriat chu in lamah an chhungkua a ngaithla zuiin leh sawi hovin, An piang thara baptisma an chang ta vek a nih a rinawm. Baptisma an chan zawh hian Paula te hnenah chuan, Lalpa ring tak zeta mi ruat chuan ka inah lo thleng rawh u, a ti a. Hei hi sawmna chhan loh har tak tur a ni. An thlen loh chuan a pian tharna chuan pawmsak lo a ni dawn si a. Paula te hi an thleng ta ngei a, ni hnih khat mai ni lo, ni rei tak an cham ta nghe nghe a ni. Amah leh a chhungkua an piang thar mai ni lova rawngbawltu mikhualte chunga that chhuah Kristian nun dik tak an pian chhuahpui nghal hi a ropui hle a ni. Ramhuai Aien Thiamzawl chang 16 atanga 18. Ludi pian thar hnu chuan Paula leh a thiante hi tawngtaina hmunah hian an kal thin ni awm tak a ni. Helai hmun hi an rawngbawlna hmun pawimawh tak a ni ta. Heta an kal hi ni khat mai ni lo, ni tam tak ramhuai aian thiam zawl nula pakhatin a lo zui thin a. An hnungah kalin heng mi chhandamna kawng hrilhtu cheu hi chungnung bera Pathian bawi an nih hi tiin a au a. A thusawi hi a dik vek mai a, mahse chuti chung si chuan Paula hian engvanga duh lo nge niang? Thawnthuah chuan. Rul lianpui mai pai Pitho an tih zawl nei anga thil lo awm tur puang thei hi Parnassus tlangah a awm a, chu chu Apollo an a that a, chuta tang chuan Apollo Pythias tih a ni ta a. Ai ena mi nuna thil lo thleng tur puang thei thlarau a lo nei ta a, chumi thlarau chuan mihring a luah chuan Mi nihna leh hun lo an hun lo awm leh tur, an nih dan tur te engkim a puang thei ta thin a ni, an ti a. He nula pawh hi chutiang mi chu niin chu thlarau chuan a luah nia rin a ni. Chu chu mi hausa tuten emaw sum hmuhna atan an hmang tangkai ta a, ama tana sum hmu ni lovin nula leh nghal ramhuai thlarau in luahin Mi in sum hmuhna atana an hmang chu a khawngaihthlak hle a, chhan chhuaktu a mamawh tak zet a ni. Chutiang kawnga a ngaihtuah chuan Paula hian chhan chhuah a duh ngei ang. Chu bakah Paula te chungchanga a thusawi chu dik vek mah se, a thil hriat theih zia chu miten an rin phahin ramhuai thu hnuaiah an awm reng dawn tihna a ni a. Paula te chanchin dik tak a puan chu ramhuai hnathawh In rin a hlawh phah dawn a, a pu ten sum an hmuh phah dawn bawk tihna a nih chu. Chu chu Paula te duh loh zawng tak tur a ni reng a ni. Chu lo leh ah chuan Paula ten chu ramhuai thupuan chu kan nihna dik tak a ni e an tih chuan ramhuai thil tih theihna pawm an pawm ve tihna a ni dawn a. Tawngkamin kan pawm ti kher lo mah se chutia anmahni tlang au ang maia an bula kal reng chuan miten an pawmah an ngai ang. Ramhuai chuan thu dik tak pawh sawi se ramhuai hnathawh a nih chuan a dik vang ringawta chawisan tur a ni lo va, pawm tur a ni bawk hek lo tih Paula te hian an hria. Chu ai chuan ramhuai chu hnawhchhuah zawk tur a ni. Hei hi thil pawimawh tak a ni. Kan ramah hian thu dik tak taka sawi leh puang, Pathiana chhuak ni si lo a awm ve thei reng mai. Chuvangin an sawi dik vang ringawta kan pawm loh tur leh kan ngaihsan loh tur, kan hnawl zawk tur a awm tih hi ringtute hian kan hriat a pawimawh hle a ni. Paula hian chulai thuruk tak chu man fuhin a hawi let thut a, ramhuai hnenah chuan, Isua Krista hmingin a kawchhung ata chhuah thu ka pe a che, a ti a. Chutih lai la la chuan ramhuai chu a chhuak ta nghal a. Heta Paula tih dan hian Peteran Isua a zilh tuma Lal Isua tih dan kha min hruat min hriat chhuah tir hle mai. A hawi a, Setan, ka hnungah kal rawh, ka tan tluk nei ni e, a ti a nih kha, Mathai bung 60 chang 23 ah. A hawi a tih tak hi sap ho thuhril uar chuanin a hawi let thut a, an ti deuh kher thin a. Chutiang chuan an rilru a rawn khawih zawk tu a awm avangin a hawi let thut a, Petera pawh kha Isua'n, Setan, ka hnungah kal rawh, ka tan tlukna i ni e, an ti thak mai kha a ni a. Chutiang chuan Paula pawh hianin hei hi an hnawh chhuah sak ngei tur a ni tih an hriat a, kha ram huaina a tih dana kha a duh lo avangin a hawi let thut a, kha hmeichhia kha enin a chhunga ram huai chu a hau ta a, Isua Krista hmina kaw chhunga ta chhuah thu ka pe che, tiin an hau a, chu veleh ram huai chu a lo chhuak ta nghal a ni. Amah ruaitu a pute chuan an sum hmuhna a bo ta tih an hriatin Paula leh Sila chuan man ta a, khaw hotute hmaah dawr hmunah an hnuk lut a, tichuan roreltute hnenah an hruai leh a. Heng mite hi Judate an ni a, kan khua an ti buai em em a, dan engemaw kan lawm leh zawm thiang lo te hi an hril thin a ni, an ti a ni a. Paula te an hekna thu hi roreltute tan thutlinga ngaih awl tak tur a nihna a awm a. A chhan chu Rom ho hi an hnam Pathian biak tan hian an thik thuah chhem em mai a, dan an nei a, an Pathian biak chungchang thuah hian tuman kan Pathian biak pangngai bak hi Pathian an be tur a ni lo va, Pathian thar neih awi a ni lo va, mimal Pathian neih awi a ni lo va, sorkar remtihna a nih loh chuan Hnam dang Pathian lak luh awi a ni lo tih te hi dan an nei a ni. Paula te an hekna pawh hi he dan tlawh chhan hian a ni ngei ang. Dan eng emaw kan awi leh zawm thiang lo te hi an hril thin a, Rom mi kan ni si a, an ti kher a ni. Chumi chin chu vawiina kan zirlai tur ni sela, Lalpan rem a tih chuan naktukah kan chhunzawm leh dawn nia. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.